Ka channel min lo thlir sak tu te chibai leh vek ule. Tun tumah hian ka video hmasa lama ka sawi, ka nu thil hlui kalsan ho kan pekna, mi thil pek khawm an zawrhna dawr ka sawi kha ka rawn ti lang ang a. Chuan ka tih tur ka sawi dang, Norway atanga India a thil thawn man chu kan zir chiang ta a. A to tih hre sa mah ila, hetiang em em hian a lo to tih ka hre lova. Chuvang chuan ka tui lo zo vek a, Ka thil thawn tur hlutna leh sum sen tur a inmil loh lutuk avangin inthawn chi niin kei chuan ka hre ta lo va. Thil kg khat thawn man hi rupees 17,700, kg 20 thawn man chu 45,000 a lo ni daih mai. Heng ho hi Advent candle, Christmas hmaa kha karli chawlhni tina chhit tur ang chi khatianga hman tur hrim hrim an siam kha a ni ta a ni. Saw bati pali chhitna a awm zel hi maw tihian hei hi bati chhitna chi hrang hrang min an pek khawm a ni ta a ni heng te hi tihian tlawm te te in a lei theih a ni heng te hi hei. Tuna ka kalna lai hi ih Grimstad kan veng chu ni mah se Norway pumpuia thil hlui zawrhna lian ber a an puang tlat mai a ni hei a len dan chu maw nilaini leh zirtawp ni chauhin an hawng ta tunah hian zirtawp ni ah hemi la tur ringawt hian ka va kal nal nal a heng te pawh hi hei mawmbati chhitna vek a nia sawmpanga sawm. Kha kha a man zat hi cheng sarih leh cheng sarih atanga cheng riat vel a pun tir zel kha a ni mai maw? Heng te chu hnih nga te a ni ve ta a ni maw? Zahnih zahnih vel bawr man a nih chu rupees chuan. Tian a ni ta zel a. Ka tih lan rei lutuk chuanin hun a duh rei dawn tlat. I la thiam lo min ti leh thin sia ka kal ka kal chak leh zul zul thin a. Hei heti laia sawmli an zawrh te hi cheng zathum rupees zathum vel chuan an lo zuar a nih hi. Ka nu in ami te pawh kha a ni thei a chhan chu hetiang chiah chiah hi kan pek kha maw. Chuanin thil kan hriat loh kan hriat thiam loh thenkhat chu enga tinge lak mai loh tih ang chi enga tinge hralh mai loh tih ang chi kha a thei loh khatiang hralh tur chuan mi in hetah khatiang mai mai lam tur khan tlawm te te thil lam tur khan mi an inkhalh kual peih lo maw tlangpuiin thenawm te thenawm te thil zuar te kan hmu palh hlauh a kan duh te a nih si loh chuan thil hlu tam thil hlu tham lo kha chu mi in an ti peih vak lo a chhan chu ram hausa ania kan sawi zel ang a Norway te chu ram hausa ania khatiang mai mai hralh nana dah chhuah a advertisement dah chhuah a hun hman ai chuan pek ral kha a tlangpuiin min an duh ta zel mai zawk a ni maw a chhan chu hun khatiang mai mai kha engtin nge ka sawi fiah ang kan eizawnna leh kan inchhung inrelbawl leh eizawnna nen ih kawng ro a su pha lo lutuk maw Mizoram angah chuan ni e khatiang ang khan kan lo hralh a sum tlem azawng kan lo dawn khanin. Ih sum hmuhna kha a tlem avangin hralhna rilru kha kan pu ta a ni Mizoram atang chuan helamah hi chuanin khatiang kha kan ngaihtuah pha lo ti tawp mai ang kan ngaihtuah pha lo han tih la tam tham chu ni se kan ngaihtuah tho vang maw mahse ih kan nunphung leh kan sum hmuh leh kan chet dan nen a inmil loh lutuk avang khan heng ih cheng hnih khat lek a Mizoram a cheng hnih khat lek lek cheng nga lek lek dawng tur ang khan i lo inngai ula tah chuanin. In ti peih bik lovang tih ang chi kha a ni. Ka van sawi fiah thiam lo thin tak em. Heng te hi nalh lutuk a hun lai chuan a nalh tawp dawn hei. Ehh za leh zaman vel bawr a ni zaman vel lekin a ni an zawrh hi maw heng te hi. Easter cheina ho ar lem vel neuh neuh an dah khawm a nia Easter a hnaih dawn avangin ti hian an dah chhuak ta. Hun a duh rei dawn riau mai ka kal deuh zung zung ang e. Hei pakhat sawmpanga a ni ta plate pakhat hi za ang zel a nih chu chuan no pawh sawmpanga hei no sawmpanga plate pakhat sawmpanga man zel a inkawp hian zahnih India pawisa in rupees in zahnih ang vel zel a nih chu tihian a tam lutuk a tam lutuk hi a ni ringawt mai a ni. Hei chu ka nu pek te pawh pakhat a awm ve a nih hi. Tihian. Mizoram a nalh kan tih chi nih hmel heng te hi mahse heng te hi chu hei zahnih an ti ve ta daih mai maw zahnih chu sangkhat leh zanga vel bawr India pawisa in a ni ve daih mai hemi plate pakhat hi engatinge an tih tauh em em chhan ka van hre lo em khu khu zasarih zariat man vel plate pakhat khu ni leh ta ni maw ka tawng hi ring lo palang tih ka hlau mahse tawng ring lung lung a mawi si lo a. A hnai theih ang berin tawng a ngai nih hi a tam zia chu hei mi thil pek khawm vek a ni tawp mai ni tiang hi heta kan hmuh atang hian ka nu thil pek mai mai te kha chu engmah nih lem loh zia kan hrethiam tawh ang chu maw tunah hian helai hmun te thil te reuh te te an zawrh khawm na hi ka kal ta a a la tam lutuk hei ka kal tan dawn chauh ni tun hian maw. Kan en si sia chuanin a rei dawn lutuk a chuvang chuan heng ho hi chu a haih peih tan phei chuan hei thil tha deuh deuh a hmuh theih zel te angah te pawh hian heng ho hi chu pangpar zawrhna phawt te ho dah khawm na a ni. Heng te pawh hi hei glass ka nu min pek ka tih pakhat ih crystal bati chhitna ka tih brand tha ka tih kha a ni ta heng te pawh hi khu za sawmnga a nih khu maw sangkhat a chuan daih khu tikhan thil tha deuh chu a to te pawn an zuar ve tho tikhan. Hei thenkhat chu tlawm te te in an zuar a nih hi khu khu sawmriat man ania heng te chu tlawm lutuk sawmsarih sawmriat man vel kha a ni ta pakhat tikhan. Kan phei zel ang e a tam dawn lutuk a buaithlak hei heti lai te hi puan ṭhui khawl hlui an dah khawm te a nih hi. Khiti lai khi banga tar chi chi hrang hrang ka en si se hman tawh lo heng ho hi chu tihian thi te thlengin maw. Okay sawng pawh saw a detail in ka la si se lo vang a glass ho kha a ni ta hei hi Mizoram a kan tuina ang chi deuh kha kan ti lang leh mai mai a ni heng te hi te hei hi chu za a ni ve a nih hi a vai hian sangkhat vel bawr a nih ka ring rupees in heti lai set te hi. Hei hi ka video hmasa ka sawi post grun kha anih chu maw hei post grun chhuak a ni heng te hi post grun an dahna bik a nih hi. A tam lutuk a tam lutuk hi a ni tawp mai a ni. He dawr hi Mizoram ah rawn sawn ta thut mai sela en duhin tam dawn hle in ka hria. Heng te pawh hi brand chi khat to deuh chi kha a ni zel ta heng ho hi an dah khawm ve a nih hi. Eger sun tih te hi to tawp a ni aw engzat nge an tih aw kan en ange ehe hei chu zariat a ni daih mai heti lai bel te hi. Tumaw in a thar an pek tawp a ni chuanin keini keini ang ti mai ang keini ang han ti ila thil hre ve nil nial hre lo em em lo tan chuanin heng te hi a khawi nge hlui a a khawi hi nge thar a a khawi hi nge modern deuh tunlai deuh a to deuh dawr a to chi te kha kan hre ve ta vek a ni maw. Aw hei zawk hi ni maithei ka nu in a pek kha te hi lo awm a ni hi pakhat sawmli panga in an lo zuar a nih hi hei hi chiang deuh in ka video hmasa khan heng te hi ka ti lang in ka hria hei pawh ka nu pek a nih ka ring a dang ka hmu miah lo a heng te hi ka nu thil ka rawn dah chhuah a tlawm te te in ih rupees za lek lek in an hre lang ka tih kha hei zahnih leh zahnih sawmnga inkar vel in an lo zuar ve chu ni hei. A duh tan chuan a practical a tha vek a a hman theih vek a a then deuh tho avang khanin an zuar tlawm lutuk tura ka lo ngaih ka lo sawi sual deuh a nih kha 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 chu. Heng ho hi ka video hmasa atang khan heng ho hi in duh hmel in ka hria eng nge chhan chiah ka hre lo va. Kan kal deuh zar zar ang e video rei dawn rap thlak hetiang a ka ka ih ka lak si sia chuan maw. Norway ram pumpuia thil hlui zawrhna lian ber kan han nei tawp mai na kan van neih zia chu kan inneih tirh Peteran lehkha zirlai hna kan neih hma te kha ni seng a va han tha dawn tak a thar leh hi a ngai lo hrim hrim tawp mai a ni. Tunah heti laia Indian rawn awm ih professor a ni ta a an nupa hian an ni ve ve ta chung te ang te chu a thar hi lei reng reng suh u ka ti tawp a an ni pawn dik min tih pui tawp a tihian heta mi hian duh dun va lei a a thar an lei theih hunah tikhan an pe ve leh mai a maw hetiang ang hi a thar han tiah khan a thar pawh a ngai chuang lo mahni duh zawng a nih chuan hei hi dam chhung pawn hman theih tho a nalh tak tak ho te phei hi chu heng te hi nalh reuh tawp. Hello there. Hello. Oi. Maxi kan du hjelpe meg her? Det er ganske gammel, kanskje? Nei, det er egentlig ny. Å ja, ny. Jeg mente Oi, så bra! Hva Det var koster ikke det? brukt. 100 kroner. Å ja, 100 kroner. Se. Å, Og han liker å tegne, så det er perfekt. så gøy, så gøy. Er du fornøyd? Hvordan går det med dere? Ja, det går Med veldig bra. jentene? Mm. Tuna an box lei kha painting na te kha la hman miah lo a nia an tia. Kroner za in an lei a, kroner za chu ka sawi tawh ang khan eh rupees za sarih zariat dan vel lek a nih chu maw. A man vel lek ka tih khan a chang chuan a lek lo in lo ti maithei a mahse Norway ah chuan a lek a ni khatiang kha a chhan chu thil reng reng hi a to vek a ram hausa ni vangin kan hlawh te pawh a tam a ti tawp mai lang Mizoram ngaihtuah chuan engkim hi a tam vek a hlawh te. Chuan thil man pawh a to em em vek a ni maw a let tam tak kha a ni vek a chuvang chuan pawnga taka pawisa an ngah tih ringawt theih kha an hlawh tam tih ringawt theih kha a nih loh chin a awm ve tho a a hmanna kha a hmanna ah khanin a chhuak leh zur zur tho ta a ni maw ka awm tir chuanin Peter-a hnenah hian a to a to ka ti reng a. Rei tak chu min ngaidam ti mai ang, engmah sawi loin a awm a, a tawpah chuan India ni lo tih kha i hriat reng a ngai min ti ve ta tawp a, chuta rang chuan keimah pawh hi hei kan awmna zir zelin kan in adjust ve zel a ngai a ni tih khan ka inngaihtuah a, ka zia awm ve tawh. A tir chuan har ka ti tawp a ni aw, pawisa tam tawk ho te te a chhuah tir hi. Norway angah chuanin thil nei lo nih te kha thil zahthlak a ni miah lo va ih entir nan thalai tleirawl khatianga in dang thar te student te maw khang ho te tan khan a zahthlak zawngin thil hlui lei te kha zahthlak zawngin tuman an la lo va chu chu a thatna em em a ni khatiang student ih zirlai te ang te khan a kinah lehkha thiamin an awm ang a thil tha ber ber lei leh thei a ni an ni tih kha hriat a ni vek a. Chuvang chuanin an rethei pawh ni se ih sum an neih loh kha tumah inhmuhsit nan an hmang chuang lo maw? Kha kha midang zawng zawng pawh an lo dinhmun tawh hnu vek kha a ni tih kha hriat a ni ta. Hei heti lai te hi kan sawi fiah lawk ang a, heti lai no ho hi chenga vek ka ti ta a ni. Chenga vek ka tihna chhan hi a tlangpui a ka rin dan chuan ehh hei paruk awm tling lo paruk hi a tlangpuiin set a ni ta Norway ah chuan. Paruk awm tling hei pali ania var te hi maw entir nan paruk lo awm tling palh pawh ni se tlem a brand tha lem lo no hi chu quality chhe tak tak chu awm lo mahse lar lem lo ti mai ang mawi lem lo heti lama mawi lem lo chi deuh vek kha aniang a tlawm zia chu tlawm tak hi a ni tawp mai tiang hi chu. Mahse a brand ho a brand han tih la tlem a langsar ho post grun te ang te saw chu an tih to ve deuh hret saw maw a tlawm lutuk bik loh kha mahse dawr ngaihtuah chuan tlawm tak hi ni ringawt mai. Kan phei deuh zar zar ang e ti hian hei heng plate teh te hi chiang nga vek tiang ho hi. Heng ho thil serve na ang chi cake cake dahna ang chi ka tih te kha heng te hi ni ta a ni he a tam zia chu a inthuah ṭun hi maw ti hian saw. Tikhian room lehlam kan kal ve thung ang. Helai chu lehkhabu eng eng maw tlem a lar deuh an dah khawmna niin ka hria a chhan chu lehkhabu hrim hrim hi sawti lai sawn a khat phei vek a hei ka dawhkan hlui ang ka la nei garage ah sawn. He thil hi sangkhat vel bawrin an zuar ta a chuan hei plate ho te pawh ti hian a in set in heti lai hian lehkhabu khat phei vek a khawi zawng in nge aw ka kal ang heta tang hian ka kal tan ang e. Sawng ho chu chu thil hlui hmanlai thil hlui an dah khawm na tlem a hlu ve deuh maw thil hlui hlu ang chi deuh an dah khawm na deuh a ni hei a langsar lai an dah hi tun hma ski kalna tha an neih hma a mau atanga siam ski te a nih ski stick te a ni hetiang te hi. Kal phei deuh zar zar ang he tilai hi thawmhnaw mai mai kha chu Mizoram ah hetiang second hand hi chu tam zawk a chuvang chuan lak vak a tul dawn lo. He thil hi nuih zathlak tawp ka nu phiar ania ih a lum turin a nalh a lo ti ve a ti hian a lo phiar ve a chi te pek ka tum a ani'n a lo duh der si lo va hei Oslo ah lehkha zirlai ten vawt i tih huna i i bah tur a tia chuan tah hian hei kan pe a sawmriat in an lo zuar a ni kroner sawmriat chu ehh zaruk vel bawr India pawisa in maw zaruk vel bawr daih in an lo khai a nih hi mahse hei hi ul a nia tha tawp a lum tha tawp a nih chu maw la to kha a nih chu mahse chi te duh zawng kha a ni tlat lo va a phiar tial dan vel hi a duh tlat lo a tumah ni chuan an la lei ve ngei ang. Hei naupang thawmhnaw zawrhna ni ve thung a. Hei helai hi furniture maw thir sakawr te hei saw tilai sawn store teuh a nih saw a hnung lamah sawnin thil dahna a awm ta tah chuanin eh an mahni an awm loh lai pawha lo dah theih tur khanin dahna hmun store na hmun an siam a chutah chuan kan han khalh ngat ngat kha a ni ta a ni. Chuan hei dawr hnung lama a store na ka tih chu heti lai hi ni ta ni maw chuanin heti lai hi an awm loh laia thil pe duh tu te ti mai ang nilaini leh ih zirtawp ni chauh khan hawn avangin ih an awm loh laia thil pe duh tu te pek theih turin awi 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 ti hianin an an dah ta tawp a ni tah hian ania kan han dah ngat ngat kha englai pawn tah hi chuanin a han dah theih ta reng a ni chuan tun tunah hian kan ti lang anga hetah hian a khat vek thin a ni maw chang chuan hei a thenin puan hrui khawl te an pe a tunah hianin ka nu t v hunna. Ihh dawhkan maw chu chu a hlui ka pe dawn a ni T V dawhkan thar kha a lo thlen tawh avangin a hlui hi tunah hian ka pe dawn a chuan hei heti lai hi saw ti lamah sawn a entrance kha lehlam daih a khalh sawn a ni ta a ni heti lai hnung zawng zawng hi an thil store na vek a nih chu maw chuan hei hi ka nu T V dahna thin a dawhkan hlui tak kha a ni maw. Chu chu kan thlak sak vek tawh a kan pe dawn a ni tihianin pawisa tlem te chuan an hralh theih ve ngei kan beisei a ni. Heng te hi a hlui lutuk a nih hi heng hi mahse a quality that tawp a khu ti lai hring ang khu hmanah kan thiante christian sana kum 101 in nei ka tih maw kan tlawh ah pawh khan khutiang khun hman kha hmun pakhat ah an dah kha ti mai ang hmanlai style hei an ti to ve ziak a ni hei chu e hei chu sing khat leh sang ruk vel bawr in an zuar a ni hei chu. He mite hi ka nu sofa la tur khan kan sawm lova a chhan chu ah saw ti lai sawn hnung lam zawk ah sawn hemi hnung lamah sawnin thil hei mi tanpui ve thin te tho te ang reng deuh a awm a nih chu maw thil hlui zuar tu te chu chu kan zawt a mahse dahna kan nei lo an tia an la duh ta lo a chuvang chuanin he mite hi kan zawt kual peih vel tawh lo a mi pek turin internet ah ka dah chhuak a tunah khan tunah hian mi pathum velin queue ah an awm a ni. Pakhatin a rawn sawi nghal a ni zanah ka dah vel leh hei ka nu leh ka pa te hnai ka pi leh ka pu te hnen atangin ka ro chun a chu chu nikum hmasa khanin a kang a kan dahna ih living room vel kha a kang a chuvang chuan ka duh leh a tia pakhatin tunah hianin vawiin tlai dar li velah rawn la rawh kan inti ta a nih kha sofa chu maw. A hnung lam hei maw. Hei cabin a dah turin an la ta teuh mai a nih hi an motor chhungah khianin choka thil tam tak an la bawk a lawmawm tawp heti lai eh motor khalh tu pa hi inchhungah khuan a vak ruk ruk bawk a ni tunah hian. Khian motor hnung pawn dah khat vek tawh maw a van lawmawm tak. Ka nu sofa chu khi a liam ta ruai ruai mai le kan thaw veng ta hawk mai. Mi awmna lai zinga tawng lung lung leh ring deuh deuh a tawng kha rem loh vangin ka ka aw hi ka ti hniam a ka tih hniam hian ka aw hi dik ta tlat lo va chuvang chuanin min lo hrethiam dawn a hei ka ka aw ka tih zawih dawn hianin ka lu hi tlemin ka kun deuh thin a ka kun deuh khan ka aw hi dik lo vek zel a nih chu maw mahse a tihngaihna dang ka hre si lo a ka lo theihnghilh leh thin sia ka tawng tui a ka tawng tui rual khanin mi ka ti buai ang tih ka hlau bawk sia. Norwegian te chu hmanah ka video lo en tawh thin te te chuan in hria anga an chanchin an mizia ka sawi thin hi khawi hmunah mah hian au lung lung hian awm lo maw tawng ring vak vak hian awm ngai lo hrim hrim tunah te khuanin hei min tam ania saw ti lai bung vel awmna lai te te phei kha chu mi ka avoid char char mi lang lo khanin ka film lui char char ti chung khan mi an reh thup hi tawng ring ve deuh an lo awm palh nih chuan naupang te emaw a nih loh pawn ram dang mi. Maw thil nunphung awmzia Norway nunphung awmzia hre lo deuh te emaw tleirawl ah deuh te emaw ni tlangpui mi pangngai an tawng lung lung ngai lo chu chu Norwegian mizia pakhat ania nakinah Norwegian mizia hrim hrim te sawina video te ka la rawn dah zel ang a Pathian zarah kan dam anih chuan tih tur a awm zel dawn a ni mahse a tirah video ka siam hma a. Ka siam tirh a ka ti dawn ni, ka tum ber khatiang sawi nana he platform hi hman ka tumna zawng zawng te kha tunah chuanin ka tum tawh lo ni lovin ka tih loh tur zawk a ka rin kha ka ti ka ti ta mai ni hi hei. Khatiang tihna hun nei tur chuan rei tak rei tak lo ti ve tawh nih a ngai a chhan chu a entu ten pawimawh kan tih zawk kha tam lutuk avangin maw. Prem hlui te pawh hi a then chu a tha thei khawp mai hei zat hi nge awn zawrh kan en ve reng reng nge heng te hi. A man an ziak hlawm lo nih hi mawle. Tah hian a man zanga an ti ta a sang thum leh zanga vel bawr a nih hi hei chu tiang ang chi hi maw ti hian a tlawm zia chu dawrah chuan to tak a ni a man chanve chanve leh pawh tling lo. A thar pangai heng ho hi chu ski pheikhawk ho a ni ta heti lai hi ski te a ni ta a ah engkim hi a awm tawp mai a ni ti hian ice skating na ang chi te chu za in an zuar a nih hi hei za chu za sarih zariat vel bawr. Wet suit ang chi te maw hei tui a luh a vawt a vawt loh na tur ang chi te kha a ni ta. Heti lamah hi chuan ka nu thil a tam dawn lutuk. Rizai kawr kan pek zawng zawng te kha a awm vek dawn tah hian e saw tilai saw ka nu parda hlui te ka hmu heng te hi ka nu parda hlui kan pek kha a nih chu a awm teuh ang mahse ka en kual hman tawh lo lace te hi ni deuh nual ang ka ring lace te kha kan pe hnem khawp mai tiang chi kha maw. Awi ka thil film lai hi ka lo en lo leh thin a ka en kual pah ve bawk sia chuvang chuan he saw ka nu rizai kawr te ka hmu ta chat mai pahnih khat chu heng te hi ka nu rizai kawr hlui ni heng te hi hei chuti lai a lai inzep te saw ni lo a dang chu a ni vek a nih hi ka nu rizai kawr heng te hi heti lai mi hi ni bawk a. Kan pek hnem teh reng nen mahse vawi khatah hian an dah chhuak nghal vek bik lo maw chuan saw tilai saw painting vel an zawrhna a ni vanei deuh leh thil hre deuh tan chuanin thil tha deuh thil hlu deuh te pawh hmuh ve thei a ni tiangah hian tunhma to tak tak a an zawrh thin te ang te kha ti hian. Min an duh tawh loh chuan ka sawi ka sawi thin ang khan ram a hausa si a, khavang khanin mi in thil hi an thlak zung zung reng a maw? Tuna kan awmna dawr ang chi hi kan awmna hi kan vanneihna chu entir nan ih Grimstad ah chuan heti hian lian puiin a awm ta tlawm te te in thil an zuar ta Oslo angah te chuan Oslo angah te pawh thil tlawm tak takin zawrhna chu a awm ve tho mahse thil tha deuh chu an fing ta a ih mi tam takin mi fing thil hria kha an thawk ta a ni. Private ang te pawn tian thil hlui zawrhna hi an siam tawp a thil tha te khan lei khawm ta a kha thil an lei khawm kha to deuh ten an hralh leh to deuh han tih lem ah tlawm deuh a an lei an lei na ngaihtuah a to deuh khan an hralh ta a ni maw chuvang chuan e zawk ka nu parda hlui te ang te hi a ṭhing ka ti tawp a paih rawh ka tih na rei tawh a chuan an hralh thei ang tih an hralh thei lo maithei a ni. Chuan an kal zel ang a heti lai hian ka kir hma hian kan ti lang lawk ang e heti lai hi ka kir chiah leh hma hian khuti lai khu thawmhnaw zawrhna Mizoram ang maia second hand an dah tlar tuar na kha khuti lai khu ni ta a ni maw a hnuai zawng zawng phei khu. A chung saw saw ti lai saw pheikhawk te bag te leh suitcase saw ti lai kil saw a ni ta tikhan naupang thil duh zawng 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 naupang thil zawng zawng nausen thil te an zawrhna kha saw saw a ni leh ta furniture kha hei hi a ni leh ta a chuanin ka dinna hnuai ah hian lehkhabu khat phei vek bawk a nih kha chuan heti lai hian kawngka dang alo awm leh ta tunhma chuan he dawr hi thir sakawr zawrh nan an hmang thin a. Hei kitchen machine ang chi e a tam lo hle mai hman deuh a tam deuh vak lai te hi a awm a thil hi a changin a tam deuh thup a a changin a reh ve leh deuh duak a tikhan heng ho reng reng hi hei kan test a okay okay tih an ziah vek khi chumi awmzia chu an test vek an test hmasa vek hetia dah tawp lo hian maw. Hei chu ke massage na a ni. Kei pawn ka nei ve a, vawi hnih khat bak ka hmang peih lo. Thil reng reng hi nawm hmel deuh a lang hi han neih hian engmah a lo ni bik lo tih kha tih lanna dik tak a ni. Chutiang ke massage na te ang che saw ka awhna rei tawk thleng ka ke ah tui ka chiang a ih ke sil nan a rem lutuk kha tia. Mahse ka hmang tha leh peih chuang lo. Heng ho hi CD vel a ni ta. Hmaan atang tawhin cheng sawm lek lek ten an hralh a, a then te phei hi chu a pekin an pe tawp. A duh duh lak tur ten an dah a mahse tuman khang kha chu an la peih tawh lo maw CD tih vel hi chu nai CD DVD ang chi kha pop leh rock ho te ti khan an a thawk ho hi an hah lutuk ti hian in volunteer vek an ni ta a ni chuan a thenkhat hi chu entir nan ih zel atanga zel atang tawh lo kir leh ih heti laia hna nei si lo ang chi kha sorkar in a chawm kha sorkar in an tih theih tur society ah an kir leh theih nan that taka society ah hna an thawh leh theih nan tikhan an enkawl ta hetiang angah te hianin an thawh tir ta a maw a dawr neitu te hian pawisa kha a hlawh khan pe tawh lo mahse sorkar in pawisa a pe ve thung a tikhan anmahni in nunphung pangngai a an nun leh theih nan practical tih nan a rem tawp a ni. Chuan khu ti lai khu nichina ka lak hmasak lai tiang ka rawn kir phei ta ti hian in pahnih ang tawp a nih chu hei hi a chung leh hnuai maw. Heti lai hian pawl pakhat tanpuina tur bika an siam ania bul berah chuan nakinah kha kha sawina hun la awm turah ngai lang. Engpawh ni se khan tikhan ka lo kir leh ta a, saw ti lai saw entrance a ni ta saw ti lai a chung hring kawtah sawn kan rawn lut phei ta ta tang sawn ka tan ta a. Chuan helai phei zawng zawng hi bungbel dah phei na kha nia khat phei tuar kha ni ta ni maw tikhan chuan sawtah sawn ka lut phei a inchungah ka chho a ka chhuk leh a ni tun hian engkim mai hi a kim vek a ni tawp mai a ni a duh tan chuan ti mai ang hei eh a duh tan leh a fing deuh tan chuan a tha tha kha kawn khawm in. Ti mai ang maw? Thil hre deuh tan chuanin tunlai mi deuh deuhin thil an pek te pawh kha tam ve tho a nih chu. Khiti lai mite khi ka nu pek kha ning ka hria khi an lo zuar to ve zek a nih khi. Rin aiin sawmnga chu zali zathum sawmnga zali vel ten an lo zuar ve tho ti khian. Mahse ka sawi tawh ang khanin hmun hranah zuar dawn ilang chuanin khatiang rawn khatiang mai mai rawn lam tur khan mi an rawn kal peih lo maw. Mahse Norway te pawh hianin a free a lak theih hi chu an duh ve ang kal ve vat mai a ni. A free tih tawh chuanin an rawn ri ve phat zel tho. Chuanin heti laia thil man ho hi a awmzia kan hre chiang ta a chuanin ih heti laia Mizorama a rawn thawn man India a rawn thawn man kha lei a inphu dawn em tih kha in lo ngaihtuah dawn ni maw a inphu in ti nih chuan lei inphu in ti nih chuanin heng ho hi a thawn thei a nih chu. Kawng leh lamah chuanin ti hianin Norway atangin thil a tlawm ti deuh lo ti ve deuh zuah zuah mai lang rupees a han chantir meuh chuan thil hi a lo tlawm lutuk chuang lo a ni chuvang chuanin lei thei a nih pawhin Thil hlu thil hlu tak tak deuh Norway siam ang chi maw entirna Norway siam ve reng reng tih ang chi bak kha chu ih choka ah te hman tur khawp lei tur chuanin a hau tak dawnin ka hria thil thawnna man zawng zawng nen a man ai hianin a man hi chu lei thei kan tam dawn lutuk a Mizoram ah pawh mahse a thawn man hi to ta lutuk a ni ber mai a ni chuvang chuanin ngun taka ngaihtuah hnu a. Sum ka ngah tho tho eh sum ka nei lawm khatiang mai mai tia pawisa sen inhuam hrim hrim te kan awm anih chuan kha kha chu thuhran ni se. Heti laia mombati stand ang deuh hi inah khan pahnih ka hmu a ka la ve leh a chu chu rawn tih lan ka tum ang a engpawh ni se hetiang ang chi hei mombati chhitna ngawr ngawr khatiang chi ni lo mombati in uar ve tawh em ka hre lo va mombati chhitna hei hetiang glass a dah chi. The list an ti ta hetah chuan eng nge the list tih kha awmzia chiah ka hrelo a tereuh te te kha khatiang ang kha hetiang ah hian an dah ta khang khanin a mawi em em a nih chu khatiang kha maw hetiang lamah chuanin khatiang ngawr ngawr mombati sei zet zut ringawt khan uar tel lova khatiang kha in uar tawh a nih chuan hei hetiang glass ah te hian a chhungah an dah ta a a eng khan a rawn ti mawi ta a a eng a awm chiah a. Ih a darthlalang rawn ti mawi chiah tur te khan an siam ta a ni maw? A tam mai khatiang chi kha hei heng zawng zawng hi nih vek hi. Bati te reuh te te chhitna kha a ni ta a ni. A eng teng teng ang chi kha. Tawng hi ka va thiam tawh ka van thiam belh tawh nasa em? Ka van hriat chhuah belh leh tawh nasa em ka ti teh ang. A eng teng teng ka inti lai tak kha ka inchhuang tawp a nih chu tun khan. Ka insum thei lova ka insawi tel lawk a ni e. Ok eng pawh ni se tikhan hei tunah hianin a tawp nan ka rawn kir phei leh helaiah hian khami sawi tur ringawt khan ka sawi tel theihnghilh ka tia mombati chhit dan kha maw a te ho kha khatiang kha an siam tawh em Mizoramah tih kha ka hre lo a. Heng te pawh hi mombati chhit nan a hman theih vek. Heti lai mombati lian pui pui ang chi khan dah ve thung ta ni maw tiangah hian heng te pawh hi mombati chhit nan hman theih vek a ni. Tunah hian ka haw dawn a khi khi inchung hring a chung atanga ka lak kha a ni ta hi a entrance a nih chu maw tihian an khar tep tawh a ka chhuak dawn a ni tun hian tikhan chuan heti laia pawn an dah ho hi a free a duh duh a lak theih tur lukhum te eng eng emaw naupang thil vel a niang ti hian.